Aw ka pu biak chibai. Aw chibai le. Umm hei vawiin nia inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh a, i chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela viewer te pawh hian i ti ti vela hi ngaihnawm an ti viau te pawn kan hria a, engpawh ni sela aah kan zawhna hmasa ber atana aah kan zawh duh che chu hei mi nupui tur vel kha i ruk sak nual ni te khan ka lo ral hriat a, tum khat mai ni lo ah tum eng emaw zat kha i ruk sak ni te khan kan hria a, khang velah kha hmanhmawh miah lovin ah a indawt chho dan deuh khan min han sawi sak dawn a mi viewer te tan. Ah a buaithlak ang reng khawp mai a. Umm. Madam fir fer mai a, hming hmer a sawi chi pawh ni vak te pawn ka hre hlawm lo a. Aw. A then a zar a mipa hming chauh emaw te pawh han sawi zauh chang te pawh awm mai thei a. Umm, a pawi lo e duh le, hming thup te kha chu. Umm. Min lo hrethiam sela a lo hria te pawhin. Umm, chawngkhum dan tlang huat lo kan piang a ti rawh. Ni e. Umm. I rambuai vel chho ah khan han sawi tan ta mai la. Umm. Sipai a lak luih tih ang reng kha tlangval pahnih awm ramhnuai mi ramhnuai sipai a tang tur lak luih tih thu thang velah khan nula te pawh khan an lo hlau thawng a ni an bialpa te. Umm. Kha kha a eng emaw ti sam deuh riau in ka hre mai a. Umm. An sawi thaih miah lo a keini phei chuan sawi thaih phei chu. Anmahni nula tlangval te pawh khan an lo sawi te pawh a ni maithei. Aw. Kha kha chu kan hre lo a. Tikhan vawi khat chu i khawhran atang khanin inneih hmangin an lo kal a, chu chu hmasa pawl a ni ta. Umm. Inneih hmangin an lo kal a, kha kha kan lo ru mai ni nula kha. Tah chuanin kan thawk a ngaihdam vel dil tur khan ka kawppui pa Pu Sanghnuna boral tawh a, chu nen chuan kan kal a lam mawle. Inchhungah khan a nu kha lo tel ve a inneihna hmang khan a vei thuak thuak mai a, a ang vak vak mai a, a han hla phei chu a ka hre vak tawh lo. Hetiang hi lo tum vel vang a ni maw ani pawh i inneihna a lo tel ve in zut sawm a niang tih khan kei thleng thleng khan min hming hmer a. An inngahna in te kha an hnuk chhuak rawh u. Chumi kha mi chu sawm ula an hnuk chhuak rawh u a ti. Hetiang hi lo tum vang a ni maw biak vel. Nangmah ruahman nan niang te min ti chu tah chuan Sanghnuna chuan min rawn kheuh thin a, ti rawh haw tawh mai ang a tia he ngawi rawh a ngaihnawm alawm ka tia an hla phei chu ka hre tawh lem lo ka zu chham thiam vak tawh lem lo chu chu ka thawh palaina ah chuanin ka tawh hmasak a nia. Aw. A chumi lo leh ah chuan Kan fapa in nupui a ru a. Kan kan pu fanu. A chumi min an khum hrep chuma rutu bawk kha nia. An innei rei ta lo va maw? Fa phei chu pakhat an nei a. Chutah chuan min rawn ko va, a rutu pa chuan, A, ka u fapa kha nia, han intir awm loh tak a nia pa te han tir suh a ti a ni. Nang ka tir loh che chuan midang khan an ngam dawnin ka hre bawk si lova a ti a. Sanghnuna nen bawk kan nia chu pawh chuan. A hma khan an lo biru si, an inah te zu kal luhkah rebawm te kha chhir thla an nu khan rebawm te kha lo zu chhir thla nia kha kawngkhar te kha khar tau sawk sawk mai an tia. Tah chuan khatia min tir tak ah chuan a ni e, a ngam alawm. Ka tet hetiang sawi ngam lo na em em hi ka nei chuang vak lo a. Pawn atang khan a in la mu lo maw ka ti a. Lo kal suh. In sawi tur ka hre reng kha lo ti a ni. Eng nge maw ka lo kal lo ang le. I hriat sa te chu ka hrilh kher lo ang che te kha ka ti vel a. Ka pu kha kan pu kha pindan chhungah a mu lo tho tia ka tih lah khan a ngai hlei nem a tia. Ngaihdam dil tura kal ti loin ka hau ta nek mai lo mawle. Nangma zir lo a nih kha. I khawi ngam a, i tlawn a, naupang hmuiah chi thlum ta tak an ei leh phal si lo. Ka tia Pu ber lah chuan ni e, a lo ti a ni pin hlan tlak a. I khawi ngam a, nangman i ngaihzawn pui a. An innei lei phal si lo va, hetiang hi thil tih dan tur ni lei nen. Nangma zir lo ah engatinge i thin a rim leh si. Pa te pasal nei dawn phal loh fo mai i ti dik lo a ni. A tia ni e, a lo ti leh pindan chhung a mi khan a lo chhuak duh si la, ka duh ka duh tawk ka sawi a te. Kan kan chhuak ta a neih phei zawng an innei ta fa pawh an nei ta duah a. Tluang takin an innei ta tho a, an kha chu. Tin vawi khat chu ka thianpa kha kan nula rim tur khan nupui atan i duh em? Ka ti a, duh e a ti a ni. Tah chuan UPC zaikhawm i ngaithla ang u kan tia kan hruai chhuak a. Chu Zairema ka u fapa te nen inkawp reng reng kha kan nia. Zairema kha ka hrilh ta lawm le. I nam lut ang. Inah hian i nam lut ringawt mai ang kan tia. Kan nam lut a, a chang nasa kawm a, a duh ve deuh tho tih kha kan hre sia. A chang nasa kawm a, a puan chu thianpa chuan chang nawlh mai a puan te kha. Kan nam lut a thu ngawi hle. An innei tluang ang reng a. Tun hnu thleng khan Pu Zairema leh nang hi chu ka van ngei chu em a ti a. A min ngei lo aniang i tang i tui char char em mai kan tia an an khawsa thei nek a an khawsa thei nek a ni chung kha fa pawh nei duah engzat nge chiah ka hre lo an nu chu la dam a. Thian te tan i lo thaw zawk hle mai a. Ka hmuh chu chuan ka thin a rim a ni tel a tia. Tin vawi khat leh chu. Mi pakhat khan nula kha a ru a, khawngaih va kal teng, va lawmpui teng kan tia kan va kal kha. A lo awm ho lo mat. I palai turin min tir. Khatia palai tura min tir kha kan han kal kha inah khan lo awm a lo ni kha. A pa khan kawr te kha lo hlih tir a. Mi ah te khan a hal a, mahse palai tur a ti lo chuan ka hau nek mai a. An lu piangah khan pindana puan leh kawr va la rawh, nghak tir rawh ka ti a. A puan a kawr Thuamhnaw al ka chu ka pawt chhuak duh lo a, dawhthlengah kan thu a, englai pawh ka thu awi em em thin, min hnial kalh ngai miah lo mihring kha nia. Ka ngam hrim hrim a, ngaihdam dil tum a ti lo chuan ka hau ta hrep a, ngawi ta reng a. Mawi khat mai tiin an ti tawh suh. A zah pawi zak lo a ni. A ka te dawh thlengah khan ka thut chilh sauh sauh a, a hau hrep mai bawk a. Chu chu pakhat chu ni leh a. Pakhat ve thung erawh chu. Set chungah khian puan kan dah a. Chu chu in rawn keng chho dawn nia. Thupha chawi turin va lut ula min tia. Kan va kal a, set in chungah khan puan a khauh bawk si lo. Inchhunga tawng kan han hriat tak a, heti hi in lo tum vang nge an lo tum vang? In leh an laiah khan kan buai ta a ni. An hrianga inchhungah an hruai lut anga a zil em mi? A nu khan tih leh Puan thuah kha lo awm tawh bawk sila in rak thleng chho dawn mai an ti bawk sia kha. In leh an laiah khan kan buai khawp mai a, eng pawh ni se a la dam a chu pakhat phei chu. In lampangah han en teh. An lo awm an inhruai nge inhruai lo kan tia. Kan lo ngai chang a ti khan. An tawng hriat duh khan in hnuai kan luh dawn leh a vawk khat tho suau mai bawk sia. A han kal a, a han kal lah khan ka hmu lo tuma a ti. Pawn atang khan awngah lo bih mai mai lo nia bang awng atangin. Inchhunga luhna chang a hre lo a. Pindan i ngheng hian thutthleng sei a awm a, a thim lai tak kha a lo nia. Pa ber khan a lo thut hliah deuh bawk a niang. Tah chuan ka nau, ka nu nau fapa kha ka nang han ka teh ka tia han kal khan a han hre ta. An lo awm reng si a. Chutah le a lo chhuk thla chu inchhungah chuan kan han lut a, pindanah khan lo an pa kha lo muat lo lut phei lo luh ngam loh na tur a awm hlei nen a lo ten nu khan an nu phei chu khum tlangah khan chuan kan titi bawrh bawrh a, an nu tawng duh bawk a kan inkawm ngaih reng reng a. Chutah chuan kan han sawi kha a ngawi ta ving ving mai an nu kha. An pa kha mi chhang bawk si lo a, a nakinah chuan Chhang ta che mawle a ti a. Aw in ti ti in ti ti chhang chu ka ti a rawn ti an pa khan. Hetianga hmeichhe inrawlhna chi ni hleinem. A ti a chu chuan he nu chu a va fing e ka ti tawh a. Tin, a fate kan rim lai pawn A mu daih mai a, mu daih ang. Nula leh tlangval khum chu zau an tia lam kan awm ve reng a tul lo ti mai thin kha nia. Chu chuan he nu chu nu fing deuh a nih hi tih kha ka ngaihtuah tun thlengin tluang takin an nupain an la dam a maw? Aw, nu fing var tak a nih chu a. Aw, hmeichhe tam tak chu an duh loh zawngah te chu ka sawi hmasak te chu pahnih te chu. An ang bawrh bawrh nghal ringawt mai a. Khatiang kha chu hmeichhe fing vak lo tih dan a nih hi ka ti a. Tin chu lo leh ah chuan a hnuhnungah chuan e la hnuhnung a la ni lo. Vawi khat chu kan thianpa khan rukpui kan tum a, a rem lawk lo va, in danga keimahni nau bawk kan chipui. Chu pa chuanin a lo ru bawk a, khami thenawm chiah kha a ruk kan tum a, inthenawm chiah khan nia. Ruk kan tum a, kan veh kan veh lai khan Chu ka u fapa chu an rawn ko. U Zairem lo haw rawh, i far nuan ru rawn ti mai. A khaih aw, helai mi pawh kan la ti fel bawk si lo. A, nang kha chu I tul tho na keimah ka han haw mai nge ka han haw ta a. Chumi hnu chuan kan pahnih chuanin a neitupa nen chuanin tukverh atang chuan kan inhlan a, kan hruai chhuak thei ta. Tah chuan keimah chauh chuan ngaihdam dil tura ka va kal chu putar pahnih khan lo thu a, kan sawi vel a, ngaihdam te chu kan dil chho vel kha ah a ngawi vung vung a, putar nupui nei lo ve ve khan nia ngawi teh thawn a. Naupang te te nupui ka ru e an tin pi mai a, i teh i ru ve tiang an ti ringawt mai a, a nei tu pa a nula pa ber khan. An sawi chho dun tlat nia mawle, tunlai hian naupang te te nupui ka rum ti sek mai a, ru ve tak tak mai awm em mawle. Chuan ti ve a in pa khan. Chumi hnu chuan kan han sawi a, a ni e, nei a tin an duh a thu ni mai. Nang keinin thu neihna kan nei tawh hleinem. Tin tawngkam tha takin min chhang a, tluang takin an nei a, khawsa thei takin an awm a. An inchhung pawh khawsa thei. Chu chu nia tin vawi khat chu ka thianpa nupui a tlan ruk mai a. Tah chuan a inkhawm tur lo chang ang kan tia. Biak in kawt sak lampangah a ni kha chu a lo awm a. A tak an lawm rawh. Ka lo zu chang nge thlang lamah an lo kalna turah ka tia. Thian thiannu kha rawn nei a, an lo kal dun a. A banah khan ka dawm ding tlat mai lo mawle. Engati nge a tia ngawi rawh. Nakin la hre mai ang. Lo an inkhawm chuan rawh a inkhawm lo ang ka tia. Ka kai ka kai chho a. Ka kai chho a. Chu chu engati nge a ka ti. Ai hre mai ang ka ti a. A chakah chuan an pa kha a lo ding a, hei heti hi haw pui rawh kha, haw dun lu ka ti a. A awlsam ang. An haw dun ve mai bawk a. Tun thlengin tluang takin an la innei a, an la dam alawm. Thiante tan i lo thaw hlawk hle mai a. Khalaiah khan sawi tur a la awm em? Nupui ruk chungchang velah khan. Chu. Chu lo chu ruk tur han sawi vak tur pawh ka hre lo. A nih chuan Tuikuk in ru rawh hi chu sangkhat zakua sawmli pakua khan te khan i kangvar atanga rawn in ru kan in a awm chhungten an lam lawk lo. Khatiang kha buh lak thleng a awm te an awm a, an tam mai a. Tin, vawi khat chu kan ina nupui a rawn ru lut tuikuk kan sawi ve leng a pakhat chu Tripura lampanga mi kha a nia. Ka pa kha i lal aiawha khawper lal anga awm kha a nia. Mi pakhat khan chu kan khawchhunga mi chuan nupui kha ru dawn a. Kawlpakawn Varsel thum kha a tu thun thar sauh sauh a, an rawn in ru a, ka pa khian khan lo meng reng rawh aw a ti a, lo meng reng a, nakinah chuan zan lai Vel ang a niang a, ka pa kha Kharbari tiin an ko mai a. Kharbari chu hei Chaudhary ang khaw lal ber a nia, a dawttu kha Kharbari. Tunlai ang chuan Vice President ang a niang chu. Khatiang kha a ni ta. Mual kawi deuh hi a awm a, khami mual kawi deuh mawng atanga lo chhuak lang kan ram khan hlawt kha. Kharbari kawngka khawng rawh ti mai a. Kharbari kawngka khawng rawh rawn ti a. Ka pa khan aw le hlau suh hlau suh a ti a. Tikha kawmchar luh ka puiah khan Laltin kha khai chhuak a. In kha lang chiang bawk a, a inkarah khan kawr a awm a, kan la khuih thei huan kawr kha a awm a, a ral leh lam mual kawi deuh a san zawng te chu a level te chu inchen reng ang chu. Kawngka hawng rawh han tih ngawt mai chu a la la hle mai sia. Hlau chu hlau chu hei ka lo awm e, ka lo nghak reng che. Ka la mu lo kha va tia ka pa khan a lo lut ta a um tu te kha ral leh lam Mizoram rawn kai lo khan tuikhur in tlawm thei khan khua kha kan nei emaw Tripura lam nen khan keini an kum khatin i hman la hmasa chu mite khua chu chumi te khaw chhak daih chu la nia. I Kalakang lui kam a mi an nia. Tlaksi hnuai, Zampui hnuai, chhuah lampang si a awm kha an nia. Chu chu khatia kan in an thleng hman kha chuan ralmuang ta. I a tuk zingah chuan an lo chho a. Ka pa khan lo sawi rem ta. I an in um phak chuan an in vaw nek duh mai a maw? An in sawi sa vak duh nia. Kha khan hlau a, ka pa kha bag chhan an rawn hmang thin a. Vawkte khan talh a, vawkte an talh chuan an unaupa tete atanga tete ti mala a nupui neih hma atang tawh pawh kan inbel chawt kha nia. Chu chuan nupui pawh kha neia in kan inah khan an khawsa ta lo a. Chumi chuan unaupa kha nia a ni kha zai ngai reng reng lo kha nia. A zai hma lo chu chaw kan ei lo vang an ti ta mai. A dar sawm kha a pel chho hial tawng ah kha. Zai ang ten sangha te leh eng emaw kha kan nei lem lo a. Chu chu engtik kum nge ni kha aw. Sawmli leh pakkaw vel bawk a niang ka ring. Chiah ka sawi thei lo. A tawpah chuan a zai ngai si lo kha zai turin an phut kha ka pa khan a khai. Mi zai ngai lo na na. Zai tir char i tum lo mai ang u, i ei mai ang u a ti ta. An hmel ta lo va. A hnu chuan khap tu pa te chu i vai zai chuan a zai thin a. I sakhaw zai Bawktaw ho zai dan an tia. Bawktaw an tih chuan i hei sangha pawh thisen nei chuan ei lo a, kaikuang leh chakai an ei chauh a lui sa pawh. Chutiang sakhua piah khan an zai dan pawh ka la hre reng mawle. Tuikuk zai kha chuan a zai lo hrim hrim. E a thih hma pawn Rambuai chuaikhawm kumin min rawn bel chawt a, kan thih pawnin kutah, kan dam pawnin kutah a rawn ti a, a kumpui nga kul cher lutuk in lo kal a, kangvarin an lo lut a, an pa fathumin a fanu te pahnih nen kan lo enkawl a, buh lak meuh chuan a thau a, tuikukah chuan ka thau ber anga te ti hial a. Pumpui na kha nia. Chung chu an ni leh a, a inru nupui ru kha chu an lo kal zut mai zun rawng keng a, ka pa hma thing thin chibai an buk a, a hmeichhia leh mipa khan Rakzu an hung a, chu Rakzu pawh chu kum riat vel lek mi ka nih atang khan ka pa kha kohhran a inhmang a, khua kohhran hruaitu deuh ber ni bawk si kha. A hming hianin an tem zeuh a, kei naupan lai atanga kum nga lek ka ni atanga ka pa ko ki vuan reng hi ka nia, kum li lek ka ni atangin. Chu kha i duan ma ti mai thin a, mak ka ti a. Hnu hian kuhva khawr ei a phal a, zu pawh kha kan in a phal a, lehkha zial kha kan thar ve thei sia kha, vaihlo zial zu kha a phal ber lo. Boral hnu kum 18 ka nih hnuin ka zu cho lo hna te kan thaw avangin ka lut tawh lo a. A ni tak chu a. Chulaiah chuanin ngaihdan pakhat kan nei a chu. Tuikuk ho ina i pa an rawn bel chawt thin a kha lal te a lo nihna laiah tin vantlang chunglam khawtlang parawn a nihna laiah khanin a hum him theih lai kha an ring deuh niin kan hria maw? Khawtlang ka awm hi chu an lo hre ve thei khawp mai a. Himna tur lai khan hre ve khawp. Hmanlai Mizo pawn lal sutpui an vawn chuan lo ngaidam e tiang deuh kha. Khatiang deuh khan an kalpui a ni. Aw, an lo fing ve hle mai a. Nupa phei chu kan kawl rel awm. Tlangvar an lo kal kha kan thlamah khan thlam kan lo nei tawh a. An awm ta chawt a, a hla lo a in atang khan kan lo kha. Kan seng zo tep tiin an rawn lam zo lo min chhung ten. A thang rei vang vang hle mai a. A va ngaihnawm in a van hlimawm em aw a. Ka laiah khan sawi belh tur vel a la awm em a inruk chungchang velah khan. A keipawn ka hum him tam tawh tuikuk hi nupui pathum ka lei sak tawh. Chutangin Mizo danin ka lei sak zel mai. An dan chu chuanin han tih chi ni lo. Mai mai chi khan lo hau tak lutuk a. A dik ang chu lai. Chutin nichina i thil sawi kha tak tak ni te pawn kan hria. Hei tuikuk kan tih chakma te pawh han ni sila. Hemi inrua hi an um a an va hmuh hi chuan an sawi sa hrep zel mai a kut hi an thlak mai thin a. An hnam kalphung ve deuh niin ka hria insuih tawk kha chuan an indim lo thin khawp mai kan ti ni chu. Naupang tet atanga tuikuk nen chauh vai sikulah te kal ka nia. Tuiru dan hi ka hriat reng a tin ka pa khan ro rel hnem a kan hre phak a. Chu bakah Australia kum li ka awm a, thubuai hla buaiah hian min telh zia Chaudhary ah te min siam an tum a ka duh lo a, rorel turin ka lo kal lo ka tia. Kum li kha ka zawm a, ram duh vel avang khan. Chung vel chu tuikuk ka belh dan chu ni mai, an dan pawh ka hre lutuk. Hei tunlai kum 49 te chuan tuikuk dan pawh an hre bar tawh lo ania. Tawng upa pawh an hre lo. Vai tawng an hmang a tawng upa hian. Vai tawng hi tam ber a tuikuk tawng upa hian. Chung hre lo te chuan tam tawh lutuk. Tuikuk vet evangelist te pawn min rawn zawt alawm, min zawt tam lutuk. Bible a mite Mizo tawng Tuikuk tawng a sawi leh dan tur te min zawt tam lutuk. Chung vel te chu kan khawsak dan a nia. Aw. A hlim awm viau mai a. Vel kan hriat a chu nia. Umm. Eng pawh ni se la maw? Aw. Ka laiah khanin kan zawh leh duh che chu a hlimawm a ngaihnawm viau tur chu mai pawh hi a hlimawm a ngaihnawm viau turah kan ngai a. Hei pasal tha in nia hmun hrang hrang te in lo fang kual thin a tin misual i chhan chhuah te kha a ngaihnawm hle mai a tin i tui thiam dan te lui lama i khawsak dan vel te kha ngaihnawm an tia viewer te pawh khanin ah lamah pawh khan ngaihnawm an tih thu te khan sawi nasa khawp mai a engpawh ni se la hei a vak tam na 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 chu a tui lian han dai kai ang chi te khang vel te kha i nei nual niin kan hria Nula rual ho tui lian i suai kai dan chanchin vela kha a tum khat mai a niin kan hre lo a, khang vela kha a tir deuh atang min han sawi sak leh dawn a mi? A, nula rual teh vak ka hruai kai lo, mau pumin ka hruai kai a. Hei khat chu ram buai lai chuan khami kan tlan chhiat kum i ti mai ang. A khan lungthira la khui thei na turin chu ka u fapa Zairema nen, Pi Sangliani nen a pi ti tawh mai la. Nula nia, Sangliani nen kei nen kan va kal a, buh a intheh thil huau huau tawh la la khuih thei min la vang laiin a u khan lungthirah pasal a nei a. Lungmi te la khuih thei vel i zut phur ang. Lo kal ve rawh, min hruai rawh an tia kei kha ram a awm ka nia. Chu chuanin ka zu hruai kha ka ruah pawh kha lui hnar lamah sur a niang a. Chu chuan Kan kal lam kha kan dai kai mai a. Haw lampang chu a lo lian deuh hlek a nih kha mawle. Sipai lungthirah khan a lo thleng thla dawn si. Keini helam atanga va kal nula leh tlangval va kal kha chu kan hlau si. Ani kha chuan a u khan pasal nei a khuta awm kha nia. Hmeichhia ka nia pawi lovang. Ka awm mai nge ti a ti a, kai kan kai thei tho ang ka tia kan pahnih chu min haw tir kha a hreh ve bawk si. Tah chuan Zairema chu luipui ka mawm khan a hleuh kai ve thei mai a. Kan dai thuamhnaw zawng zawng kha a la khuih thei phurh te, Zairema ip te te leh ka ip te te zawng zawng kha ka thiar kai phawt a. Ka thiar kai zawng khan mau lui hnar lampang atanga rawn tlu thla hi ka ngal hian a pal zauh thin a. Engemaw chang chuan lei Ka thleng a kan dai pawr chuan lei te hi ka rap zauh thiang em lai khan ka pil thin a. Lo kal rawh ka hruai ka ang che ka ti ta ni. Engtin i ti ang a tia. A keini pawh kan ngaihtuah famkim lo a. Mau pum khat tal kha lo va lak tur hi nia. Tiang ka dawm ang che tal reng reng chu. Ka pil pawn tal reng reng suh ka ti a ni. Chu chuan tui dung chhir khan ten a ban bulah ka dawm a, lehlam lehlamah tui dung chhir khan kan ti phei a, mau kha ka pal ka inchiah deuh bawr kha a hlau kha tal ka chawi sang sauh mai keilah khan ka hmai kha ka chiah bawrh mai mawle. Kha kha Zairema khan hmawlh tawi te hi a rawn lek a, ka man phak mai lui kam kha kan thleng tep tawh mawle, khalai tak kha mau te awm avang khan a tui kha thuk nghe nghe a, chu chuan kan inpawt kai thei ta. Chu chu kuta ka hruai kai chu ni mai a. Lo ah chuan mau pum hian kar ve lovin a kar kar zawng tihsual awl ka tia tui lian khauh ah te chuan Hei a kuang khat tawk vel hi tui hi a khauh tawk a nia, a kuang rawn khat ang tiang hial a vel a hi. Mau pumah ka dawm a, ka hleuhin a hleuh khan ka hleuh a, a nawrin ka nawr ta. Chutiang vek chuan ka hruai kai a. Ka hruai kai fu mai. Han khawih fet ang chi te eng emaw an hlau tha var ina ni lo lai lai han tha vang chi te kha i tawng em? Tawng lo kha tiang zawng. A dik tak chiah lo hi zawng a dik lo. Dik kan sawi pawn mi hian an awi lo fo va. Chuvangin thu dik lo hi chu thu dik lo hi zawng ka sawi duh lo. Ka tawn hriat dik tak. Tin, mau a inhruai kai hi lo awlsam khawp mai a. Saralia pumli ka zawm khan Teirei rala Mamit ram lamah kan ram vak a. Tuikuk pa pakhat nen ka lam kha kan dai kai mai sia. Rua sur pawh ka hre lo a kha lui hnar lamah a lo lian a niang. Kan kaina turah khan dai phak an ta reng reng lo mai. A lo mar deuh put mai a. Ka hawi vat vat a engtin ka hruai kai ang aw ka tia ka silai leh a ip te te leh chem te a a ip te te chu chuan ip te ka la la kai lo. Ka silai leh keimah thuamhnaw ka chu ip te te kha ka va hruai ka va dah kai phawt a. Kan hawi vang vang a mau ro kha mau hmunah khan a ler rawn lang hi ka hmu a ni. Thi ta mi khian sat teh ka ti a, an sat a. Tah chuan a hmawr leh lampangah khan kuah tlat rawh. I kuah kha i thlah i thlak i thlah a vai chuan i tla a ni mai. Ka chhar thei kher lo ang che. I palian si ka ti a. Tichuan engtin nge ni ang a ti a. Tikhan kuah tlat lai zak khan i mau ka nghet thei ang berin vawm la, mau pum khat chuan min dawl a nia ka ti a. Tah chuan lui hnar lam hawiin kan hawlh chho vak ma sei reng rawng a mau kha. Lam li ai sei mah aniang chu a pum a lo tha viau mai a. Lui hnar lam hawiin ka hawlh a, chu chuan ka ti khan ka len tir a, sawmi zawnah sawn a kai thiam tih ang hisap ah khan ka hawlh phei a, a hmawr leh lamah khan ka dawm a, a sam lutuk a sam zia chu lui lian loh phei chuan a lo inhawlh kai zung zung thei dawn a ni. Amah tui a kho vang kha lui hnar lam zawnga hetia hawlh chho phawt kha a ngai a. A mi kha tian a len kham phei tep tih khan a zawn tur a kai tur khan tui kha ka bawh a tian ka hleuh phei nghal a, a tui pawh ka hleuh lo hlam pawh ka hleuh dawn em mawn le, a mau kha sei bawk a, lui kha lian pui lo bawk a, thei rei te chu ka hawlh kai mai a, e i va hre tha e a ti a, chuvang lui inhruai kai dan chuan mau pum khat tal kha hleuh thiam an awm chuan tin hleuh thiam lo pawhin tui hleuh kan zir na nia maw? Kawla bel leh mau pum tui thawl te mau pum kan zak zeh a laiah entir nan lam ai sei hlam hnih te an zak zeh khan. Tikhan kan ke khan kan tia kut lehlam in kan vai bawk a, chu chu kan kai zung zung mai ni. Tui hleuh kan zirna a nia. Aw, lo ni dawn tak chu a. Chuanin kan hriat chak lai mai mai a chu a viewer te pawn an hre chakin kan ring a. Hei tui hi i thiam hle mai a, eng emaw mi han chhan chhuah tui tla han chhar ang chi a ruang te pawh han ni se la, hetiang lampang hi i nei em? Nei miah lo. Maro chu pakhat teirei kamah hmeichhe pakhat te kha a thiam deuh reuh nih kha mawle. Aw. A va bawk pe pek thin a, a lo kir leh thin a. Pakhat khan a zuam ve rawk mai a, a tla ta mai. A pawnfen te kha a tla tawh si. Chu chuanin tui dai khan ka va bawh pup a, ka va kai chhuak a, a samah ka va thlam a. A pawnfen te kha chu a hlip vei nia, a kut chuan a dawm a pawnfen chu a thlah lo. Ka kai chhuak a, chu chu ni mai. Chu lo chu kan naupan laiin ka sawi leh ang pakhat. Kan zep rei lutuk kan nula tlangval hming kan sawi zo lo. Tuidung chhit te khan ka vat ti thin a, langkaih kha kuang khat pung mai a. Khatia ka va ti kha ti hin mai lo ka te ka kir a, ka u te pahnih mi changtu chiah leh rin thang i kan tia. Chu chuan tirawh ti veng an tiat vat bawh kha. Thingluanga bula mi kha an man hlauh a, a len dawn ta mai. Ka tuidung cher hete ka va tia ka nghakuai kan dawm kha, kha ka dawm ru ka tia ka an lo dawm kha ka pawt ta. Thing thing bul tawi te kha nia lam vel chauh kha. Khawmual kan thleng ta cheng a le kan han tap a nih kha. Kan sawi ngam reng reng hleinem. Chhung ka chiangah pawh. Chu chuan ka la naupang changkha zakawp sawmli pakua nge sawmnga kum e sawmnga kum a niang. E, a rei tawh dawn hle mai a. Ka la te lutuk. Sawmli leh pahnih apiang kha ka nia June thla. Ka la te. A nih chuanin kum riat kum kua bawr vel i nih dawn chu a. Aw ni e, ni la te. Tiang vel chuan. Ka tui thiamna chhan bul ber chu ka pa khan langkai ka ka mawm ka nia vang khan hetiang puitling tana thinthleng han tih dawn thaw lai thleng zet zawt ang hiang chu khatiangah khan sangha zakawt 48 vel khan lui Kamah khan tikhan chho la, khat atang khan rawn bawh rawh, i ban kha tikhan ti rawh. A tia chu chu ka zir na nia. In lang kaih ralah khan vai tawng kha sikulah khan ka kal a. Kan bawng bawng kha pakua kan nei bawk a. Ral lehlam zawl khan tlatna nia, ral lehlamah khan bawng kha an ngah bawk sia. Khami te nen khan in pawl remin rah ni tin mai tui hleuh kai kha ngai a ni. Zingah sikul kal pahin bawng kha ka thla a, kan ram lampang a tla duh vak chuang hek lo. Tikhan rah leh lam ang kai a, sikul ka bang a, inah ka haw phawt a, tlai bawng haw hunah khan ka hleuh kai leh a. Chuti reng reng chuan kum khat kha ka khawsa ni ringawt mai a. Tin, tui dung chhirin ka thuamhnaw ka keng thei tih ka hriatna chu rah leh lamah khan Makhawna leh Arphina kha dawr an nei a. Awmpui kha pakhat ve ve nei a, tuikuk karah khan. A hnu phei chuan thir deng in khat khan an rawn awm belh zawk a maw? Aw. Tikhan an mahzawn te an kal dawn apiang phai lama. Bungraw la an kal dawn apiang khan rawn riak rawh hi an ti ziah mai a, mi an thlamuanpui ve a. A chan chu tuikuk khi mi rawk mai mai ching te mi avang khan ka awm kha chuan min thlamuanpui ve a ni. Ka pa vang aniang chu ka ti mai. Chu chuan ka pawn thuah hring tur kha vai pawn zawng rim chhe mai ka ti. Ka keng kha ka chhip chuan a kut lehlam lehlam in ka dawm a. Chu chuan tuidung chhir ringawt khan langkaih kha kuang khat han ti ang tur hi ka kai thei a ni. Ina tui huh lo khan. Chuta tang chuan kut ina tui huh lovin ka kai thei a ni tih chu ka chian na a nia. A nu phei chuan ka ti ka tia, kal lam leh haw lam pawn kut tui huh miah lovin ka awm thei a. Tin, rambuai lai khan kan sangha vawm kha kan vawt kan vawm thlu hnem deuh a. Kan li luh kha lamli vel chu niang a ka teh kha lamli pum hawlh fung khan a zu hawlh phak lo a pum atang khan. Chumi tum chuan vawi sawmruk vel ka lut a nem aw ka tia February thla tir hi lo vah a riah buk tur khan sual tlang chauh a ni. Kawr thah hi chuan February January a lo vah hi kan phal lo a maw? Ram a bua hma kan tia. Chu chuanin khawmualah ka chawl lo. Inchhirin tuiah bawk khan ka chawl a. Sawrkar lakah khan vawi sawm tur awm te, vawi riat vawi kua awm te kha ka lut a. Tui vawi khat lo chhuak rawh mai kan siam ang tia e kai. A luh leh a hreawm lutuk vawt lutuk mai ai khan a men loin a vawt ringawt mai ni. A tui chu ka hrat lutuk dar lak leh si thian inkar li chu hlawh rual a vawi thum theuh lut ang ka niang ka tia li a. Aw. Khalaiah khanin kan sawi bel duh laia chu i pa hi a lo fak awm hle mai ka tia. In hun lai te kha chuanin a rei tawh dawn hle mai a, education kan tih zirna lampang te kha chu ngaihsan tak tak kha a la ni dawn lo a khang hun lai te kha chuanin. A kaihruai ropui hle mai chain ka hria, a chhuah ropui chain ka hria. Khang hun lai te chuan pasal tha kha nula te ngaihsan an ni a, tui thiam kan tih ang te, tui liana hruai kaitu tur te kha khaw tinah khan an zawng hawi hawi thin kha a nia, tui a len phei kha chu a ni. I pa khanin a chher puitling hle mai chain a hun lai mil khanin a chher puitling che pasal tha taka an chhuah thei lai che i pa kha a fak awm kan ti kan ti ni chu khalai a khanin. A lo fel reuh khawp mai. Zai a dam a. Vawi khat mai min vin hi ka la hre lo a. Ka pa ko ki vuan chawt ka nia. Lal upa ho lengkhawm pawn phai kan chhuk hma pawn nang te hi i pa hnuai bet a. Mi thusawi zawng zawng hi i lo hre ker mai zel a, i lo ngaithla ker reng mai a, i mut te pawh hi chhuak ve lo mawn le tih min ti thin a. Upa ho hian upa ho lenkhawmna kha a ni thin a. Lal upa min kha lo nia khawruh lian atanga sai lo a lal dawn a, tlang lian ah hian zui rawh se an tih ve ngat khan e kum 70 chaw a ni. Kawrthah khuan siamin maw? Siam ti la rosa lut te te kha an zut luah lan kha ni mai a. Tangka zakua 28 ah an chhuk thla a. A ni tak chu a khalaiah khan kan hriat chian duh laia chu in rawn sawi chhuah takah chuanin khawruh lian atang Kawrthah khua hi an zuk sat tihna a ni em? Aw Rosai lut i kha hnuah khan hrang chhunga kha a awm a, ei lo te kha. Amar chu In 18 pawh kha tling thei lova an ti a. Tun huan sawi hian maw? Hang si se kha chu kan hre ta lo a. Khaw tharah hian 1940 kha kai kim kum kha a nia. Khami inding 1939 atang khan in khan din tan a. Khami inding hmasa zawng zawng pawh kha a inneitu leh tun thlenga la luah ta kha ka ziakin ka dah vek lo. Aw, khai pa incheng fung tak ni thil a kum nen i la sawi thlap thlap thei mai a, mi bright tak mi puitling tak i ni te pawn kan hria. Tuikuk lo pun dan te pawh hi ka ziak vek Arpa ram chhungah na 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 chuan. Aw, thil i lo chhinchhiah a fel fai tha hle mai a. Eng pawh ni sela maw ka pu bia? Aw. Hei minute 50 chuang a lai mai kan lo inkawm leh ta. Tun tum kan inkawmna bik atan chuanin khati chin.